ทะนีดอนจุก็อมนัสกอดเบอร์ปอกะเฮเจียงเหล่าอาชันจุมีสมนิปทุมเตคะสกอดรังอามินดาอินซะวาอินอันเซมดาร์เวกโตจูอันนิโมมาเซไกเลกะเทนไปรอจวนเพคกปกันในละว่าจะปลโปอินบุญละวมีจะปลจุกันในยามาเซจะปลเนจนกันทานจักไทซีละว่าเกโลงัดลานจูอินตานอันวามโซกันนิโมเด็กจีเลบงเบลตีริกทอมังเดียวฮีกะเฮียมาเซตัดสไลด์กับเก่งบ็อกซีเหล่าติจวนอาชูงกัลลูตากงขากันหอนคานดิ่งละมาจังเงินเองเคลมเตรอนลูตาอะไรโซสตุงเงียงเล่กติยาอาเจรุทุตาอาทิมบ็อกซีก็มุเจียงไทยบ็อกซีเหล่าติจวนกับว่าปัญหายาอาดาเรมกเตียก็กตินกับว่าเบงาจูเวเลริงเดวินาฮูกาอาหลานเชตามีริงนิลาวินสบมาเหล่าเนียจูสวมเนียนอินเลาอินมาชนเร่งเหล่านี้จูเนียเกปกะลาวาอันนี้ปอลาวขบไม่ติจวนก็เทนป้ากะเหล่างากาอันนี้จวนโซลาวันจูอักขิรดอนเล่ไม่อติยาเนียเนนักจังดอนเง่กันหูลมาจังเงินมินรอนกาบเร่งบ็อกซียามินรอนกาฟูเล่าไทยบกาอันนี้เหล่าปอยน์กับมาลามะกับบุลนายไม่ยามเมลมาอันนอมบกาวันจูกัทีนี่ตัวนี้ตัวดอนนี่ฮีกัติยานิมาเซลาอัลลาวมทูริงอนไงตัวตูรินเทรนนิ่งน่ามินซิรติรลาวาจูวางินที่ยตูลจวนเมลมาเตกับจุงเจลินกันที่มายันยังจูนี่ขัดจุกันละที่ดอนเท่าเสียเจหินซีสเลย์เจเนลากลาวลมฟิกกจูเอพิโซดทาระเซไปประคัดเนนซาเรียจักราอวาร์ดีมีบนราลุตุกไม่เละเซไปหวยเส้นตักวินเฮียนกันเนนาอมาอามิงจูปูลลมสวลาซาเรียจักราอวาร์ดีอันนี้เซไปหวยเส้นจอยมวยนาอวดดงตูราทันชัวอันนี้อาจูมีจันจินจูอามาเงยินมินชิลโดนาทุมากันในตำลาวงากันทุปุยะกันบุตรฮาลโดนนี่ปูเลลมซัวลากันสตูดิโออะอีรอนกัลอวางินเลอีหุ่นลุตักมินเปียกอวางินอามาซาเบรินลมถูกันชิลเจวินเฮียนทิลตัมตักกันสวยโดนาอีจันจินไงทักถวยกันจากโตเลนี่อีนาวปันเตดอัตรังอินมิโซรามาเปียงเลขษาอินีเอ็มโอ้นี่เออีนาวปันลายาอีหุ่นมันดานเลข้อประคัดอามิเจงตะซิงะเสเปียจังละอมมูมัลละอุนักขวาอะติโรอิเซเลนอีนาวปันลายาอีหุ่นมันดานเลอีข้อสักดานชิมตะกาหันสวยมาสาลาเองตินเงเสเปียอีจันติเตโปโอเลกันขวาฮีตัวจอลมาเมดิสตริกาอมันนียกันว่าอินสมเรตตรังอาจาเวลกันนี่กะริงกะเฮ็ดส่วนเหล่าจวนกันข้อมีประคัดเจสิปยตรังอาอมาเซจูโปกันขวาอมโตลว่าขดังอาเปียมโตจวนมีประคัดสิไปเป็นสันโตกัปเตนอมบกาอามิงจูสุเบดาร์ลัลโมยาอาซัมเรจิเมนันนียจูป้าปจูกันขวาตรังอาเกมลีเวลลาไฮสคูลกะกัลนักขวาอาเปียมโตอากันสกุลบุลาอินันเนียสกุลกัลปายน์ทิลกะจอดฟาวทีนาสิปยาเองตินเงอิลูสิไปแต่เฮียงตินเงอันข้อสักทินตีแต่กะจอดฟาวทีนาขัดติไลคานโซเชียลมีเดียกันละเมลเรียดลุตุกลาวาสิไปเฮาอมดานเตอันข้อสักดานเตหันจิรเจนดอนปอยน์โซเชียลมีเดียแพลตฟอร์มกันละในทะลาวาเกนี่จะเล่าในมีกันเนี่ยทิ้งคลางข้อสากันนี่บกากันโคปทลางที่ปอมันนี่กงปุยเวลาจวนสิไปเตอันดิวตี้ทีนาอันยูนิฟอร์มเนี่ยนะอันดิวตี้ไลกับหมูเตคะนัลกติไทยเลอาทรักนุงอันจวนไลเตหิกัลลาเวนทีนามาเซเกนี่จะเล่าในตัวไม่กันนิสีอาติจวนสิไปเป็นสันโตกับเต้นเฮนาจวนสิไปจุงจางกะจอดเลยอาเองติกุมเวลเงอิสวยจูสังนิปลีปังบอร์เวลนียังจวนนินนิขัดจูจอนรัมโบมูวี VCR กันเนนาจุติไลจวนกันขวาชุงก็ประคัดเจนทีวีอันเนียอันนี้จวน VCR อันในบกามีเตนะจวนกันกัลทีนาชัวตะกันทัวจอนรัมโบมูวีเล่ Border Movie เตกันเนนทีนา Border Movie กันเนนตรังคาน Border Movie กันเนนตรังคานสิปยาจันขะกะจากเลจอลตาอามาพอยน์ก็เอ็นโฟตัว
มาเซเจียงกงเดวินกะโลละเอ็นไงลว่าขามูวีคันสิปยะจันจางนะคันสะตะกินมินในติรตานีขามูวีคาสังนิปลีเลสังนิปังบอร์เวลกันเอนาขัติไลคันกุมสอมปังอาสัมปรุกเวลจะว่าอุปากลนียาจุดตรังจวนอาร์มีนิตูรินทุกลุกนักเสียมตาจุมีบากาจวนกัปตันเป็นชันต่อขานสิไปจันจินมินชิลบอกทีนาเองติกาเงสิไปยันลักทินเองตินเงอดีลดานเองด็อกิเมนต์เงง่ายังตีเตกะโจตาจูป้าจวนเชียตูร์ปุยโมจงจูอาศิลเวกเจนิโมเนี่ยจูป้าจวนมีอัตงารอนเป็นชันเดียวเจเฮียนียจูบางเงินไอโซลาเออาร์เอาเตเนนันอินเมลเทชักขบมายามาจุดเตียงขัดเตียงด็อกิเมนต์จูอินยังง่ายยังตักสลามาพอจุดเตียงขัดเตียงจูอินยังง่ายตัวนั้นนี่ตีนกัมมอตูเตจูมินชิลเวกาทิ้งคลางกันโนมาเหล่าในมีกันนิบกาจูวางเงินฟิตเนสเลทานละมาจวนกัดลินข้ากริงสร้างหาละอาชันจูนาวปันเตียตจังอาอินเฟียมชินเลทานชินกันเนียจุดที่โรลจวนด็อกิเมนต์เสียมจุงจางฮาร์สันนักกันในตาresidential certificate te tribal certificate te sia mangai dona khopuya kala jin chok ve ngai si lawa katan chona har savenia eng tin nge an siam khoya nge an siam thin na office tak ngel po ka helawania chu wangin document siam tir tura khopuya kal chu katan chon thil ol samani law office chu in khwa tangin a hla em a hlat thua chuan kan khua tangin a hlavak law ma se khati lai khan kan khokong kha a che emani sang mi pali kumbor vela in khokong omdan vel animo isoi nia document ka boy pui hun kha sang ni pali vel ni lovin sang ni paret vel ania khati lai khan tuna kan khokong ang hi alani lawa kong kha a cheve khop maya kan rama chuan furlain ro asurna sa theile a kong te chu asiam tu ten an siam ve renga October atanga March la tlang vel hi chu kong athabe deu thina chumi hnuai ero chuan ro aron sura kong zong a chele mai thina ni furlain har satna in tok na sale thin animo nia ti chuan aizola ka kala mami district a om kan nia kantan chuan residential certificate le tribal certificate te kha mami DC office a siam tir thei renga ma se dan ka hret lo wangin aizola ka kal ta dai maya aizola chuan office ka dorta a mi fel tak mai ka tong hlau maya a ming chu el khobung ani a ani chu IAS ani tuna chuan a pension to chupa office chuan ka kala ani chu DC office thokani a anhena chuan ka bakala kapu chumi khuwa tanga ron kalkani a sipaya tan ka du wangin residential certificate le tribal certificate te kamamoa engtin nge ka siam tirang katia ani chumi fel tak maya launia thingthlanga tanga ron kalinia sipaya tani tumboka chu wangin kan theyang tokin kan tan puyang chetiin min lo tan puita a asiam sakvek che nimo nia DC office atanga document siam thei jong chu min siam sakta vek maya document ka siam hun kha sang ni paret kum top December tla cholkar hunung bera ania ti chuan jun ni som paruka sipaya katang ta a kantong in AR la mol kan tia aizola Assam rifle ho fila oma ta chuan sipaya tantumin keipo ka kalvea mi an tam khop maya phe khok thatak takan ron buna ma se keile ka then pai ro chuan phe khok po kan nei lawa bandoi tlak takin ka then pa chu ritena afel hlawa sipaya thingve talawa kan pani chuan phe khok kha kan bun lo ve ve ani chapal po in bun lawami chapal chu kan neya ma se chapal nen chuan kan thlan chak thei si lawa kelonga tlan chu intan anwam zo kanimo 2.8 km vel thlan turania kelongin in tlan chuak vek ami nia kelongin kan thlan chuak vek keima chau kan ni lawa ka then pa po atlan vea ma se exam a thling zo talawa mi za borvel kan thlana chung zinga chuan atlan chak mi panga min thlanga phekok po bun lovin kelongin in tlan thleng man animo ka then pa chuan zola kan thlan thei don ami
atia achan chu khatilai khan ar lamol tia kan soi Assam Rifle Field kha amam thasi lawa kan tong chuan lamol kan tia tuna chuan artificial grass an pha vek to a Mizorama football field larber ani me kani khatilai khan construction na an thoka wangin lungle rora tam me ma mizo chuan lungte te kha rora kan ti maya Punjabi po in rora kan ti ve lom nia Punjabi po in rora an ti ve field in huna mu khan ka thian pan zola engtin nge kan thlan theyang le kan ke anavek mai long mo atia kan chaklo poina poilo thlan turin kan ron kala kan thlan ve photang katia ti chuan kan thlan ve ta a keini aya thlan chak jong mi pakhata oma chupa chu tuna hian artillery a awm mekin ka hria chupa che chu keini aya thlan chak jok le thleng masa ani kei apani na kania ka thian pa chu pathum na ni ti chuan thlana chuan kan thlinga kan hota a thlan ti vela kha chuan har san em kha kan nei lowa ma se kelonga kan thlana wang khan kan ke chuan na ve deu kelonga in tlan ti lo chu har sana dang in nei lo ani mo nia thildanga chuan har san na kan nei lo chumi hnuwa sang ni pako kum khan September ni som ni panga khan calling letter ka hmuta a ta chuan ar lamola in report turin min tia kavalom pui tak che em ani ang hi salute pe kan phu hle ni in ka sia achan chu sipeya tan tumin akala phekhok po anei lo phekhok abun le bun lo kha aril ruwa omlova kin ngei tumin atlana atling ta ngei boka ti chuan artist center a iron kalta a Mizoram atangin engtin nge na sik iron kal engtin nge ka soyang le voin thleng kan ni hi lazania mizo te hi artillery kan lut tam lo khop maya achan chu Assam regiment le Naga regiment a an lut tam thina henga te hen mizo tan chan sa tha a chu wangin mizowan tam khop mai kan lu lai khan artillery center tan mi som ni pathum min la a arti tan a thling ho kha a hu hovin kan ron chuka tuna chuan aizol thleng rela service to a ma se khati hun lai khan aizol atangin guwahati thleng sumo a ron chuka nga ya ti chuan sumo in kan ron chukta a Mizoram ramri kan pel ma kha chuan har san na kan nei lawa ma se ramri kan han tlan pel che chu adang ta zar mai ani sumo rai war kha Karimganj lammi ania hotel pakhata min chol puita a ti chuan chori got pokha kan tan chuan har san na pakhata ni tanghal pang maya trong thua chuan mi som ni pathum kan nia wangin engtin tine mo kan lain pui thlang thei maya guwahati kan thlen ma jong kha chuan kan lain adjust thei zela achan chu kaini Mizoram cheng te hi kanin kom ngei em tongin ang vek lo ma se kanin threthiam zela chu wangin har san a lutuk soi tur kan nei lo ti chuan guwahati a transit camp kan ron thlenga ta chuan nithum kan chama chuta tang chuan har san na kan tok tan ta a tong le thil danga har satna in tok tan ani mo an thu soya peng kha kan threthiam lo fai vek maya rong ru lai kan ni vek boxia mi som ni pathum lai kan ni wang khan enge mo zong tak chuan anom phian tho boxia enge a soya enge an soya tin kan in zot kola kan har san te kha kan soi ho thina chu chu kha ati niang te kan tia chu tiang chuan kan ti top zel ti chuan real chunga chuan har san na te soi tur kan nei lem lawa achan chu mi som ni pathum kha coach khata compartment pakhata te kan thu khom thina inzawa in pui ton vek ani mo chu nia mizo chu mi pathum palivel kan om khom to chuan kan zai deu thlang puya then khatin bottle an benga arem changa peng an lo ti riboka kan bul hnai vela thu te chuan minen du khop mai ti chuan hlim takin na si kan ron thlenga ne hlim takin na sik in ron thleng thei ani mo na si kan ron thlen hnu in kan in report a 7RRDC kan tia chuta chuan training kan tan ma in kan in report a diary hi ka maintain thina kan thlen hnu in ka diary chu je ka tuma ni tina ka hun man dan record hi nom ka ti boka tun thleng point diary hi kala jek char ani diary i maintain char thin ani mo chu nia nilenga ka hun man dan te ka jek thina chumi nia ka hun man dan te diary ka jeka chuta tang chuan
kan ron kala heteng hen kan ron kala chumi huna chon kan ron thlenga tin diary ka zeka light off a hun to chuan ok mak tur ti thupek te kha sipai ke ma heteng hen discipline om thin ti reng te kha ka lo la hrengai lawa chu wangin light a en awangin diary ka lo zeka ti chuan instructor pakhat heron kala tinge light off lawa aron tia ma se athu soi ka thiam si lawa chu wangin a hmel ka en top ringot chumi awang chuan hrem ka top ta acha chuan training chu ka tan ve ta a training na ka har san na ber chu chole tonga ania thlani don chu ka omna scout ber po ka he chiang lo a omzia chu ta chuan i omve top mei ti na ni mo nia ka om ve top mai ani ti chuan training pahnia basic ka zira thlakhat le achan ve vel khan chu karum tur khoi lai ange ka khumanda ti te kha ka he thiam lo achan chu mi som ni pathum te kha scout rang aminda min sem dar vek to sia scout iti kha han soi fia deute scout chu enge ni mam mun khata training zong te kha kanom ho vek theilawa group rang an siama chumi group chu scout kan ti mai ole ka she thiame ma se eng scout berange ka om ti kha ka hello le thina lelom zola chu a training ve nge ya ma se a scout po a shelo ani mo thlani don chu ka scout po he cheng loin hun ka mangani kabula mi pakhata mu thina ama chu ka en top zel himachal pradesh mi ania ani chu ka en top thin a thau huna ka thawa a uniform hak ka ena a hak anga piang kha ka ha top zel thin akal na lam ka en lia akal na lama pianga ka kal top thin ani akal na pianga izui zel mei thin ani mo ni deu mai e akal na lama pianga ka kal top zel chu tiang chuan training chu ka bei bea ka har sana lien ber ero chu cho ani achan chu kaini mi zo te chuan bai kan hme na sa a Mizorama enge in ei tamber bu ami o bu kan nei tam bera chuanin baile chum te po thlai na kan hme na saboka sa po achumin kan hme na sa na sikan ron thlen nuwa chuan masala le kan hlir engkima masala an thlak veka chu wangin kapuma nuam lawa ka cho ei po atui theilo kapuma nom lawa wangin kaka atui lo boka karira tram thei hle ni ma se thil pakhat che ai thei kan ya chu roti ani khati hun lai khan roti le chokomol min pe thina chu then khat chon an ei ngai lawa ma se kai chon ka duwa roti ka ta tiffin boxa ka da thachin atu ka chon roti alo in char bet vek to thina chocolate ang thei hle chu ka iptia ka ak thina ka uniform iptia te ka aka kalpa tein ka ei thin tu ne na ma I har sanai thlen ngai lawami nge I hlawa wangin I soi ngai lo zo ka wa she thiam lo ve I chan chin soi kai hlau deu hlek nge nia enge a chan ber niang mam achan tia han soi tur eng ma ka helo khati zat sipai training ho kha tuin nge min ngai sak vek manang training te kha kanwa in sang ni sang thum vel jet chu kan ni ka ringa mi pakhat har san na kha tuin nge ngai poimo ang chuti rol chuan mi pakhat havildar karana mi fel takma ya oma ani chu kan scout leader ani a weapon training instructor dro ni e kan scout commander ani a ani chuan nitin hindi thumal by heart zela ti chuan training na iron kal thin don nia mintia awa thave kavon lo chuan WT class a hindi thumal enge I1 13 min jot dona ka thiam lo chuan min threm don sia a pire ta jo ma lo chuan min threm char thin ani chupa chuan olsam takin hindi thiam thei nge yang ti aring ani chu mi thu soi isia thiam theinan thla engzat nge hindi izir training center a ka man tur hindi ka zir hun chung kha thali vel ni ta in ka hria thali nuwa chuan thlema jong ka mang ve theita a thali vel zet chu trong I thiam lo awangin har sanna satak I to ka chuti rual chuan kanram ro puina le moina pakhat chu trong chi sang in cheina chi sang mel chi sang te hi an ni in ka sia ti chuan
army a ilu chia khan indian ini te top maya khoi state mi le sa big ma ini to lo nia adik che khoi state ta big ma kan ni to lowa eng sa kho big ma kan ni to bok lowa eng nam ta big ma kan ni to bok lo army nam angin army sa kho angin army injir tirna angin kan nu na poimo to zo kani tuna hian 99 medium regiment a I ommek tiro atir tangin I omnge unit danga I post ma sa zo apa saberin 99 medium regiment na ka omphota chuti lai chuan kan unit kha field regiment kan nia acha chuti lai chuan lea kan oma chuanin kan unit a Mizoram mi pathum kan oma keile Mizoram mi pakhat ani chu changma hnamania Mizoram Simlama autonomous district nei nan oma kan tong le an tong ero ainang lo in trong in ang selang chuan nuam in tile sot don sia tro kan panhin kan lut rola Mizo dang pakhat chu engemaw chen hnuwa ron lut ania chuti lai chuan kan unit kha le nimua kan post lai ania ti chuan jamu toya in report tur ti in riat tirna ka donga thil kalphung kala riat thlema wangin tu unit ma ka belawa ti chuan trena ka chuanga jamu toy chu ka thlengta a midang ho chu chandigara anin report a ti chuan army thlona in an kalmai thin khalo nia khang te kha kalo la si lawa chu wangin jamu toya ka in report ta khania ti chuan nitin ba saka chuang ta zela transit camp kan thlenga cho kan aya nitin ba sa bok kan chuang leta zana transit camp kan riek le a atu ka basin kan kal le a atopa chuan Srinagar chu kan thlengta a khati lai khan Jammu le Srinagar in kar kongpui kha sangni somvela kha chuan a che mema tuna ero chuan a thato lutuk nia tuna chuan kongpui a thato ti chuan Srinagar kan thlengta a ma se tonga bok harsan na ka tok le ta a tun lai chu mi zongjong en mobile phone kan nei to a khoi mun a po internet kan hmang thei to a khati hun lai khan internet kha du hun kan hmang thei lawa then kha chon mobile phone an nei to a ma se kei chon kala nei lo ti chuan malam panin kan kal zela daras kan thlenga darasa chon enge an ti thin ti te kha kan thelawa chuta chuan sabaman tam khop maya chakma pa nen khan kan nia convey kalarem hri lawa in unit tur hi ala hla a chu wangin nithum ni level chu ta hian in chama ngai don inom chungin in duty ve don ani tin min lo hrila zana chuan so William pui mai sa khoi atanga ron kal nge niang le katia savom I hu ni mo zana chuan kan duty a kan tlang loka pala oma a hungna kha a thavak lowa chu wangin an du in savom pu an ron lut thei reng kha lo nia chuti lai vel chu fencing light chona en phache a kan en le thina tunang huna khoi ren nge khu aron kalang le katia zan khat chu kan puin karon thlai thata chu wangin chomin walak sakte atia khoa thim toa zandar ko bor vela ri toang shar ka walak sakdon chenia katia thleng ka kenga ka kalta a eirong bolna hmuna chuan kan dining hall bula in pakhata oma achunga thim veka khati lai khan kan chauka kha a che khopa tala kal le kal lo khan om zia om lo achan chu abang te kha rangwa nia chu wangin tiang hian an kewa olsam takin sabom te chan lut thina ni in chunga tang chuan thom ka hria dekchi le bungbel ti rik thom ang deuh hi ka hria ma se touchlight ka keng box si lo ti chuan a chunga ka luta kongkhar kan hon khan dinglama tangin eng thlem te ron luta are so tunge niang le katia a che thuta a thim box si ka mu cheng thei box si lo tunge niang le katilea ti chuan ka va pan hnaya ada re mokatia ka kotin ka va benga chu vele ring deuina hu ka a thlan cheta mi hring ni lawin savom alo nia chu savom chu thau deuh hi nia a lian khop mai ani hlau bok kei ka hlau bok aron luna tang khana thlan choka
kei poka luna chuan ka thlan chhuak ve boka in pahnih hni in tlan chhe ve ani mo chu ani hlau bok kei ka hlau bok aron luna tang khan a thlan chhuaka kei poka luna chuan ka thlan chhuak ve boka in pahnih hni in tlan chhe ve ani mo chu i thil ton te chu ngai nom hle mei in eunida khan Punjabi ho le Haryana ho kha an om ve ni in isoya chuanin tonga harsatna in nei thu isoi to a ani le khati khop khan tong chi sang sang mangzinga i oma sipai zinga Punjabi tong mangte Haryana tong mangte an om chau boka tong chi sang sang mang army ho hne na tanga i ton hria than soite mam thil pakhat kan soilo kange o unit kan va thlen khan kan unita achan ve don chu sardar an nia khati lai khan notice mi pasari velan lo om boka then khat chu bihari an ni boka then khat chu Punjabi an ni bok kan thlen atanga nili vela kan ho tu pakhat sardar chuan zola heteng hian tila teng hian tui da anga atia ati dan tur thadeu chuan min thil ngei maya ma se athu soi kha kaman me lawa ka tha thiam me lo bok gehu ang deu hi thilaron kenga ma se gehu chu ni si lawa lu matanga an siam chang tak mai hi nia tuya an chia chu tui chuan kan thuk le a chevelte chu tui chuan kan thuk le a chevelte kan jut mam thina kan sar thu soi kha ka the thiam dan chuan hei hi tuya i che don nia ati in ka hria chuta Punjabi ho zong zong chuan min fiam ta sup supa a soi lai kha jingkar ania pt kan nei thin boka jingdar saria pt kan tan thina jingdar sari vela min thila athu soi ka the thiam dan khan tuya ka chea ma se engtin nge ka ti zel don ti kha ka helawane ti chuan ka ngai chang topa hun danga po kalson lo chuan ka ding ta reng maya chhun chofa khun thleng chuan ka ding ta reng maya kan sar chu office a kala ati tur zong zong ati hnuin lan sa eya ai kham hnu thleng chuan jingkar atanga ka din na khan ka lo da ding ngar ngara awalin om thin tak em tuna chuan interview kan nei na chan le kan thu pui bera kan lut to ang